Leviticus hi Bible le khabu pathumna ani a Israel mi te Aigupta a an saltan na atanga an chua Sinai tlang bul thuta Pathian nen thuthlung an nei hnuwa an chanchin kal zel inzia na bu ani kan riat angin an thuthlung kha an bo chenga la di kha Pathian in thuthlung asiam pui le hnuwa biak bu kan sa a chuda chuan mosia kha lu ve atuma ma se alu theilawani ti kha Exodus bu to pa kan mu kha ani Leviticus a hian hei hi bultran nan ron manga Pathian chuan mosia chu biak bu atang chuan ron kauta ani zona poimo tak mai chu Israel te sualna le mani ma an sial na kha Pathian thianghlimna nen engtin nge anin koprem thayang ti hi ani a hei hi Leviticus bu thupui berani misual le kawhmawh bawlte chu Pathian khawngaihna chuan engtin nge thianghlimna kawng a zawhtir don ti hi ama sa in Pathian thianghlimna ti omzia dik tak hi enge ni ti hriat atula chu Leviticus bu pum pui kan hriat thiam nan apoimo hle ani thianghlim ti chu serhran emo danglam bik emo ti na hani a Bible a hian Pathian chu engkim siam tu le nun na omtir tu danglam bik ani awangin thil dang zong laka serhran ani ti kan hmu a ti chuan Pathian chu a thianghlim ani chuan a chevel zong po a thianghlim ti na ani chu wangin Israel te chuan Pathian ne na chen ho an du chuan an thianghlim ve photanga ya an sual na then fai dan kong an zonanga ya chu Leviticus bu lo om chan ber chu ani abu hi ain remfel em maya Pathian in Israel mi te chu a ompuina an chan thei dan tur kong thum aduan saka ama sabera chuan Israel ten Pathian hne na in thoina an hlan dan tur a oma adot le a chuan Pathian le mi puite in kara palai na thok turin pui thiam te na chan puala oma chumi hnuwa chuan Israel mi ten thianghlimna kong an zo thei dan tur a chuang bok ti chuan abulai mu bera an serle sang poimo ber in rem na ni chungchang a oma hei hi abupum pui khai khom tu ani ti chuan a hlom ma sabera Israel mi ten in thoina an hlan tur chi hrang panga kan hmu a pahnih te chu Pathian in an sual te angai dama wanga lom thu an soina ani a adang pathum te chu Pathian hne na thupa choina an ni ti chuan Israel mi te chuan ran thi sen hlanin Pathian in khovel thatak abuat sai saka an sual na chuan chiat na le thina a thlen ani ti anin puan angai ta ani ma se Pathian chuan mi hring te chu ti chelowa ngai dam adu a chu wangin anin thoina ran chu an aya thi a an sual a hlia khu ta ani anin thoya piang chuan an sual na in poi a khoi thui zia le Pathian khawngaihna thuk zia chu hriat tartir ani ta thin ani in thoina chungchang tho hi hlom danga kan hmu le a chuta chuan Israel mi te kut hrang pasari kan hmu chung te chuan Aigupta saltan na atanga Pathian in achan chua dan le ramtiam pana thalera a hruai dan an tarlang thewa heng kut te hi an loma piangin Israel mi te chuan an ni na dik tak baka an tan Pathian chu tunge ani ti an hriat tharpha thin ani ti chuan Israel pui thiam ho chungchang kan hmu zuita a ama sabera arona le afapa te chu Israel mi te ai oa Pathian ma ding tura ruat anita a pui thiam an nia an mo phurna le chanvo chu hlom hranin kan hmutel bok pui thiam te chu an nun dana anin von thianghlimanga ya achan po mi pui te ai oa Pathian ma ding tur an ni mai baka Pathian ai oa mi pui ma ding tur an ni tel bok wangani chu wangin pui thiam te thianghlimna chu engwanga poimo ta em nge ani ti kan hre theita ani chu ama ero chu arona fa te pui thiam atana nem nge an ni fel chaute in afa te zinga pahni chuan an ti lo tur an ti awangin chople chilin an boral phata a hei hian Pathian thianghlimna trom pui tu te chu an ni hlo viau lain apoi soi a hlo omzia min hmu tirani chu wangin Israel pui thiam te chu ami te an thianghlim theina turin anin von thianghlim ngai zuala chu wangin adot le hloma hian Israel mi te thianghlimna chungchang chu kan hmu zui le ta ani bungsom pakhata tanga bungsom panga hi serle sang chungchanga an thianghlimna tur ani a bungsom pariat atanga bungsom ni hi rilru thianghlim an put theina tur ani bok Pathian chu an thianghlimna chu engwanga ngai poimo em nge ani ti hi apoimo ta hle maya achan chu ama a thianglima thil dang laka serhran ani a Israel mi te po akianga om tur chuan an thianglima ngai ani Israel mi te chu kong hrang in an bolhlo theya mi hringa tanga bolhlo chuak an khoina mo vunnatna an neina mo thil hmuar le mi thi ruang an khoin an bolhlo theyani an bolhlo na chu thi na nen in kai hnoi an ni zela
thil thi an khoi ringot poin an bol hlo ani achan po thi na chu Pathian thianghlimna letling chi ani wang ani a Pathian chu nun na hnar ani si a apoimo berero chu an bol hlu awang khan an sual ta ti na ani lo thil thi khoipo kha an ni tin nuna tel ve reng ani a an bol hlo na po hun rei lo te chunga ta nani kar ni khata oa an thianghlim le mai thin thil sual ero chu bol hlo chunga Pathian chen na a serle sang khoi kha ani a ti mi alo tur ani an bol hlo thei dan dang le chu sa ei thiang lo an ein ani a chung te chu adot le a hian kan hmu a heng sa te hi engwanga ei thiang lo nge an ni ti chung changa ngai dan hrang oma achan dik tak ero chiang taka zi ani lo apoimo berero chu Pathian thianghlimna chuan an nun dan le khosak dan phung zong a ngong vekani ti hi ani ti chuan Israel mi te chu an ril ru a thianghlim tur ani ti thu kan hmu boka kanan mi te laka an nun dan le chet dana an danglam tur ani mi re thei te chu ensan mai lovin an tuam hlom tur ani a mi pat mei chiat na anin vong thianghlim tur ani a rampum puya dikna an tung ding tur ani bok ti chuan a bulai mu bera Israel mi te kut poimo tak in rem na ni chungchang kan hmuta a thilmak tak mai chu mimal tinin in thoina an hlan theu te khan Israel mi te sualna a thoi zo lova chu wangin puithiamin kumtin kel pahni mangin a thoi thina ni pakhat jok chu in hlan thianghlimna ani a an suala wanga an aya hlan turani pakhat dang chu anung chunga hlan turani thunga puithiamin Israel mi te sualna puanga chung an sualna te kalpui turin kel chu thlera an chhuah turani heta po hian Pathianin ami te sualna chu thai bowa ama nena lungrual taka leng dun tura ami te adu zia kan hmule ani chu abutlang komna mosia chuan Israel mi te chu an thu thlunga rin om turina cha a an thu oina awanga mal somna an don tur asoi bokani chuti rualin an rin om lova Pathian thianghlimna an ti bor bang chuan an chunga chiatna a thlen tur thu le Abraham hne na alo tiam to ramatanga no chua an ni tur thu thlengina soita ani Bible thon thu a Leviticus hrethiam tur hian abudot le chia numbers in tran na hi kan enanga chuda chuan Pathianin mosia chu in biakna buka abiani ti kan hmuta a mosia chu Israel mi te ai o in Pathian biak buka chuan alut theita ani chu ti chuan Israel mi te chu fel lovin sual thin ma se Pathianin akianga an om theina turin an sual hlia khu na tur kong azon sakzel ani ti kan hmuta ani hei hi Leviticus Thuchah ber chu ani e